A hmasain Vantawng Official Channel a la subscribe lo te kan awm a nih chuan kan lo subscribe sak leh theuh dawn nia. Hei tun tuma kan ngaihthlak a kan thlir ho leh tur hi Hortoki ah khuan boruak danglam tak mai thil thleng a awm leh a. Hortoki atanga kilometer nga vel a hla ni maithei a ni. Huanah khuan ram nen a awm a, chumi an ram chhung chinah chuan khi a screen a kan hmuh ang khian thlam an sa a ni, thlam lian tak mai ih an sa a ni. Chumi a a satute a neitute chuan kawngah kawng lai takah hian thlam an sa a, chumi an kawng lai takah chuan thlam an sak vang nge kha kha kan hre tawh lem lo va, amaherawhchu hei an unau zinga mi Pu Lallunghnema hian chanchin kim chang zawk te a rawn sawi dawn a, a bul atanga tawp thleng ngaihthlak chho te kan tum leng a. Tichuan tunah hian a sin khatna kan ngaithla chho phawt ang a, hemi a sin khatna kan ngaihthlak zawh hnuah an call record te ngaihthlak chho kan tum leh dawn nia, engpawh ni se kan ngaithla chho phawt ang. Laithlam atang hian ruang pathum a chhuak tawh a, tun kum hi a kum thumna a ni a, ka naute nupa thlam a ni a, kan upa ber hianin a va neihpui ve a bulah hian tichuanin kan upa ber chu sang. Tunah khan an unau zinga naupang ber nuam tak a ni a, an upa berin a va neihpui ve a ti a ni. Hnih 23 khan a boral a, ka nau nupui chu 20 24 in a boral ve leh a, chuan tun kumah hian a neihtupa ber mai hi. A boral ve leh zui a, a boral dan lah hi a duhawm lo. A va mak ve! Sani 23 ah a va neihpui pa an an unau zing upa berin an unau zing upa ber kha Sani 23 ah hian a boral a ni. Tichuan, Sani 24 kum a rawn inher chhuak leh a, Sani 24 kum hian an monu a nih ber chu a nau nupui a boral leh a ni. Tichuan, kumin 25 kum a rawn inher chhuak leh a, chuan an unau zinga naupang ber, hemi a ram neitu ber hi a boral leh a ni. A mak hle mai a, ti rawh u, a mak khawp mai. Umm, ka ngaithla chho leh phawt ang. Em em mai a, ka mawhpuh ber mai a chu he thlam hianin eng emaw awmzia tak a neih ka ring a, ka rilru dam thei lo nakin zelah thlam sa thin thingtlang lo nei ten thlam sak dan te an lo hriat theih zel nan a bikin thingtlang lo nei thin thlam sa thin ten tih pah fawmin ih ka rilru na te a lo dam theih ve nan tiin heti hian a thla te kan lak sak a ni a. A khawhar lungleng mang ang khanin ka haw dawn a tia va zawng kha helaiah hian a lo inkhai a ni a hei tunah chuan a kha a kung pawh a pa chu va hmu kha a kuah ta vawng vawng mai a tihian a mal chungah mutin a tap ta vak vak. Khalai te kha ka ti nawn leh lawk aw. Awmzia kha ka chiang lutuk lo deuh a khalai te kha. Har lungleng mang ang khanin ka haw dawn a tia va zawng kha helaiah hian a lo inkhai a ni a hei tunah chuan a kha a kung pawh a pa chu va hmu kha a kuah ta vawng vawng mai a tihian a mal chungah mutin a tap ta vak vak mai a tih theih chhun a mit te a ka te engkim a lo siam sak a khan an lo inpawm chilh reng mai nih chu rei fe mai chu. Tuna mi kha a sin khatna a ni. Kha an unau zinga naupang ber zawk hemi a thlam neitute dik tak zawk kha. Khami a nau mipa kha thlam atanga haw tum a ni a sawi dan khan maw? Mahse haw ta lo chuan a va inkhai a, khami kha a fapa in a va hmuh khan a khawngaih a, hreawm tiin a kual ngawih ngawih tiin ka hria. Khatiang khan khami kha a sin khatna a ni a, tichuan tunah a sin hnihna kan en leng a, ih eng nge ni a rawn sawi uluk deuhin kan ngaithla chho leh phawt ang. Ta berah chuanin kan chhungkua kan unau kan chhungkua hi pasarih kan nia, unau hi panga kan nia. Mipa hi pali niin hmeichhia hi pakhat a nia. Tuna kan unaute boral ta hi a upa ber mai leh a naupang ber a ni a. Ni e, kan u pa ber hi Lalthawmawia kum 51 niin a kan unaute boral danah hian ni e sawi tak ang khan lung hi a awi thei mawlh lo mai a. Khumah te mahni in inngaihtuahin tunge ni thu khaw chang hria deuh te han zawh tur hre ka hre mai bawk si lo nen tihian Vantawng official te. Ka han be pawp a, an nin min lo pui thei ang tiin ka han be pawp ta rawih mai nih hi. Tichuan, a hmasa berah khan an neih kum 2023 khan kan upa ber Lalthawmawia chu a neih kum leh a vah kum in kum lampang harsatna neiin tikhanin a bawihsawm chho tial tial mai a. Chuan a tawpah chuanin biak tlak lovin zan khat thil thu ah khan a awm ta leh mai si a, Kolasib damdawi in khan han tlanpui a, kan thlenpui hman chiah tih khanin an lo neih kum chuanin a boral zui kha a ni leh mai a. Chuanin i 2024 khan kan naupang ber Lalparmawii chu kum 44 niin a boral ve leh a. Umm, tuna rawn sawi kha kan naupang ber Lalparmawii tiin ka hria. Khami kha an unau zinga naupang ber lam ni lovin an unau zinga naupang ber nupui a ni. Umm, kan hre dawn nia. Tunah pawh hian a rawn sawi lang leh tho mai thei. Kan te ber nupui chu niin tichuan tun kumah hianin July thla hianin ih kan naupang ber a thlam neitupa ber maia chu ih a thlam kawtah thiin va hmuh leh a ni a, a thih dan lah hi a lungawi thlak loh em em mai a, chulai thlam ka mawhpuh ber maia chu mi ten upa tena an lo sawi ang kha rawn ngaihtuah chhuakin mut hmunah an thlam sak dan hawi zawng saw a dik lo ni tih thinlung kha ka rawn hria a. Tichuanin a mawhpuh ber mai chu thlam sak dan saw a ni a, a thlam. Hetah hian hetah hian kan pass lawk aw. Khi a screen khi han en chiang ila maw? Thlam khi kawng ang tak takah an sa a hi maw? An thlam a luh dawn hian han pen kawi te te phawt a, khatiang kha ngai lovin kawng atangin tikhan a luh chho nghal mai thei a. Khimi khi tuna an unaupa i Pu Lalunghnemana a rawn sawi mek chu a ni. Zul a lo mual zung zung zul zuiin an sa a, lehlam lehlam kawng awm si lovin a laiah tak mai an sa a, tichuan kailawn saw kawngpuiah chuan an dawh thla a, kailawn chuan kawngkapui a zawm leh mai a, a lehlam sir leh sirah khan kalkawng awm si lo khan an hnawh tlat mai. Sawmi saw Ni thei turah ka ngai ta tlat mai a, an thih danah hian a kum zawnin upa ber atangin an boral a, chawlai thlam puisang kai thei chin chu an mang vek a ni deuh ber mai a, chuvang chuan ka rilru hi a na em em mai a. Tuna rawn sawi kha kan hre chiang em? Khi kailawn khi, khi mi kawng kawng atia kal tawp thei a ni ta a ni. Tichuan a sir leh sir khi a awi tawh ta a ni. Tichuan khimi kawng anga an neihah khian tihian an phei ta, kailawn an chho thei nghal a. Hmanlai kan pipute hun laia an ser leh sang kan tih ang chi kan sawi thin maw? Khatiang ang deuh te kha a rawn sawi chhuakin ka hria tunah khan. Chumi chu tuna video pawh hi mi hrang hrangin hmun hrang hrangah te lo hmu ve se la tiin a rawn sawi ni tunah khan. Ka zan mu teng te pawh ka inngaihtuah nasa engvang nge ni mawn le tiin a tawpah chuan ka mawhpuh ber mai chu thlam saw ni ber maiin ka hria a ni. Kan naupang ber a thlam neitupa ber a boral danah lah chuan lung a awi thei lo a ka tiang khan in awk hlum niin A mak hle mai. Zan thim hlimah tikhan a lo boral mai kha a ni si a. An fapa naupang ber khanin a pa va zawng khanin a va hmu ta mai a. Umm, chu chu a fapa nena an riak lut tihna em ni? Aw, a fapa nen hian an riak lut a. I tu hnem a hun leh ni ang te nen khan i sawi thei em? July July thla ni 14 an riak lut a, ni 15 a nih chu. Tichuanin thimhlimah khan a pa ber mai khan a lungleng awm thei lo, khawhar khan an nuin a hma kumin a lo boral sa. July a tia thla hmasa mai vang a awm ve. July thla hmasa lawk a nia tun August a ni ta maw? A va la rei lo ve. Tawh bawk si, an sul hnu thlam a va chhui a va riak lut leh a kha. A tlai ni ta turah khan lungleng khawhar nen khan ka haw dawn a tia fapa hnenah chuanin a fapa chuan i duh leh haw rawh a tia mutbu. An phah a, an mu tura kha khua thim tawh a, i mutbu dahna inchung atang chuan puanbu hi a rawn tla thla tawl mai a, chutah ka harh khanin ka tho a, ka pa chu ka va ngaihtuah reng reng a, nge haw tak tak nge tak tak lo tiin a va kal chhuak a, a va enkual khanin a light de se se kha thlam kawt pheiah khan a hmu ta mai a. Chuan a va kal zel a, a va hmu chu ka tiang khan hrui a lo inkhaiin a boral kha a ni a, a ni lahin tap vak vakin chhawntu nei lovin ri an nei bawk si lo, thimhlim ruah sur vaihmite karah a pa chu a mal chungah i lukham tirin a tap ta vak vak mai a, a tih ngaihna hre lo khanin A tih dan hriat berah khanin phone a hmang ta a, khaw lama a ni te chu zuk phone ta a. Tichuanin khaw lam atang chuanin an ri bul hnai a mi te chu an phone kual leh a. Tichuanin ri bul hnai te chu rang lama kal turin a va a han phone ve leh a. Tichuan ri lama mi te chuanin darkar hnih hnu velah An va nang ching ta maw? Tichuanin darkar hnih vel chhung chu vaihmite kar ruah sur karah nen a pa chu lo pawm chilhin lo tap ta vak vak mai a. A leinat awm em em mai leh nghal a fapa lah chu a tih ngaihna hre lo kha mang ang hle ni tih kha a hriat mai a maw? Kum engzat vel nge a fapa te chu? A fapa hi kum 16 Mi lek a lo ni kum a tling lo va, an upa ber a u zawk mipa lai hi kum 17 mi lek a la ni leh bawk nen. Chuanin an upa ber hmeichhia hianin pasal dang a neih san an nei a nei ve a, chuan an unau mipa te chuanin kum tling si lovin inkhun nghak a, an nu leh pa sul hnu ram lamah nen thlam lamah nen an han Hi sul su tur chhui tur hi an leinat awmin an ngaihtuah awm hi ka ti em em mai a maw? Ka ngaihthlak hi ka tia engtin nge maw le aw kan tih dawn tih hianin ka ngaihtuah ve thin a, a nu. Tuna sawi atang khan ka lo zel dinna deuh mai mai chu khimi thlam khi khitianga an sak hnua khatiang ang ngaihthat lohna tur maw thil a thlen a thleng a nih tawh chuan khitianga nei chhunzawm nei chhunzawm han ti ila khitianga thlam an sak hnu hianin ṭhiah daih awm ka ti. Tunah hian maw ṭhiat daih sela ih tichuan a hran pahin duh leh sa leh ta sela naupang ho tan chuan a nu leh pa an chan a, a pa u mipa pawh 2023 khan ani phei chu hei a boral hmasa ber kha a ni a, chuvang chuan khatiang anga ngaihthat lohna an nei zel a nih chuan khimi an thlam khi chu ṭhiat daih sela a hran pah pawhin han sa sela khami kha ka lo zel din a nih chu. Nu leh pa te leh kan upa ber boral dan sasu lai thlamah sawnin a kum a kum zawnin Thawk leh khatah an mang vek a ni deuh ber mai a. Tih ngaihna hi a awm lo a, ngaihtuah dan pawh hi a har ka ti a. Chutiang chuan Zoram mipuite hriat turin kan thlam sak dan saw ka mawhpuh ber mai a, thingtlang lo nei mite pawhin a an lo hriat turin hetiang hian thil ka rawn ti chhuak ve a ni a. Tuna a rawn sawi awmzia ber kha chu thingtlangah hmun hrang hrangah ih huan ram nei te, huan nei te hoin thlam an lo sa ve a nih pawhin sa thar tur te pawh lo awm ta sela. Tuna an sak ang khan sa ve lo se a ti a ni. A ngaih a tha lo kha an ram chhungah kawngah tak mai khan tikhan an sa ta a ni. Kawng an sa a, an kal a, kailawn a awm nghal a. Khatiang khanin sa ve lo sela, an sak dan phungah khan a ngaih a tha lo a, khami kha hemi video hmang hian a rawn share ber a ni. Ni e, khalai kha kha Pu Hneman an sawi a, thlam sak dana kha ni thei hian i ring tlat mai kha a ni a tiraw? Umm. Chulaiah chu. Pawn an lo duh loh thil chi te khan an lo sawi ve deuh reuh bawk sia maw? Ka hmeh bel lo thei lo a ni ka tia tin a kum zawn ten an lo boral hmak hmak mai bawk nen dam lai awm lai kal an tih ang deuh mai hian a lo ni bawk si nen maw? Hriathiam har ka tin boral dan hi hetianga a kum zawna. Thawk leh khat a han boral hmak hmak mai hi hei tun. A nu naupa Pu Hnema rawn sawi ang khan a hrilhhei thlak dawn khawp mai. A rapthlak tak zet a ni. Kum zawna han boral tawp tawp mai chu maw rapthlak tak a ni. Chuvang chuan khimi an thlam sak dan khi a mawhpuh lo thei lo. Kan hmanlai kan pi leh kan pute khanin hetiang hi serh leh sang an lo nei ni awm tak a ni a. Keini chuanin Nichina rawn sawi ang khan hmanlai kan pi leh kan pute khan serh leh sang te kha an nei a ni. Chumi an serh leh sangah te chuan duh loh thil kha an nei ve tlat mai a ni. Khami duh loh thil kha tun tun hun generation ah hian ih ngaih pawimawh hi a thenah chuan an ngai pawimawh a, amaherawhchu a thenah hi chuanin eng nge kan ti lui ve deuh bawk a khatiang khan amaherawhchu khami serh leh sang ang chi kha tuna an unaupa Pu Hnema hian zel dinin Ngaihṭhan loh nan a hmang a ni. Hei hi a pawi a ti tak zet a. Pu Hnema hian a zel din a, a ngaih a ṭha lo a, mak pawh a ti a, an hlamsak dan hi a problem ber a ni. Tunah chuanin an tawp ta vek mai ni mai an sul hnu te leh an mahni cheng te pawh ka naute nupa phei chu Aaa nupa inngaih deuh mai tu dang ngai lo ram kalna lah inzui char char mai khawiah pawh leng se khawiah pawh kal se aa inzui char char mai hi nia chuvang chuanin aa mi nupa te inthen te an la lo ve ka tih nan lovin an ni nupa phei hi chu an nupa leh zual a chuvang chuan an thih dan hian lung hi a khawih a. Lung a awi lo a ni ber mai na maw? I nikum engtik hun vel nge a boral kha kha a boral dana kha in sawi zau leh deuh hlek thei em? 2024 October ni 14 thla sawm a ni ta maw? October. Chuan a pasal hi 2025 July Ni 17 thla sarih a ni ve leh thung a maw? A kal ta mai kha a ni ta a. Aw, tuna kal ta mai hi nia. I Parmawi kha engtiangin nge a nat dan engna a boral ah nge in han ngaih? A upa ber hi maw? Pi Parmawi kha. Pi Parmawi hi a pum tho a nia, a pum kha a sawisel ve ruai ruai a. A pui te kha a chang leh na tia damdawina chhuakna te kha an han pe a, mahse a ke te khan han hmeh sak nawk nawk a damdawiin ah a han phur liam khan Sunday ah khanin keini phei chuan kan lo hre lo a in atangin kan inhni inhlat avangin kan hriat chhuah chuanin zan dariat vel hi ni tawh a kan han phone nghal a zan lawn kan pel tawh kan thleng chho tep a tia chuanin pi Parmawi phei chuan kan thleng tep tawh em. Thlen vat vat ka va chak tawh em vele a tih thawm te pawh ka hria a, amaherawh chu dawr tlang an han thlen pui chiah kha rei lo te ah boral e an rawn ti ve leh mai bawk sia maw? Tichuanin ha a ruang te pawh a hnu hma te pawh a sul hnu te pawh a la bo lo ve, a la boral lo tih tur khawpah tiang khan a pasalin an zui ve leh nghal mai bawk nen chulai thlam luah chu a luahtu bera te Chu an tiang hian he khawvel an chhuahsan fai ta vek mai chu a ni ber mai nih hi hei. Hortoki atang kan veng thar atang hianin Beirabi lam road hi a ni ta a maw? Kilometer nga kilometer nga bawr vel a nih ka ring a, Talan tlang kan ti ta a maw? Chu chu keimahni ram niin a naupang ber hianin Ka pa Rosema khan a chang ta a ti sawnin a vat a, kuhva te ka phun dawn e tia chu an han vat ta a, o thawhmawi ho kan upa ber ho chuan an han an han vat ta a, an han vah ta kuhva te an han phun a, buh te an han tuh a, buh te an hmin dawn e tih velah khan kan upa ber chuan tiang khan min boral san ta a ni a maw an neih kum hmasak ber chuan. 2023 chuan tichuanin kan ka naute nupa chuan thlam chun luah lum zui ta zel a, kuhva ten tin tak avang khan ro thil an luah lum ta zel a kha 2024 khan a kum leh ah khan a nu ber mai a chu ka tiang khan thawk leh khatah Durtlang pawh ah Durtlang thleng thleng hman chiah chiah in Tiang khan min boral san leh a ni a, 2024 ni 14 thla sawm khan chuan tun kumah hian July ni 17 thla sarih hian kan nau chuan a tawp berah A neitupa ber chuan tiang khan rapthlak deuhin min thihsan, min boral san leh ta mai bawk si a. A tih ngaihna hi a awm lo ka tia ka ngaihtuah ka ngaihtuah rilru na nen ka insawh ka insawh mai bawk nen rilru dam nan tiin hetiang hian anmahni kal tlangin ka rawn pe pawp chu a leh Zoram mipui ten min hriatpui se kan tawrhna hi min hriatpui se tiin kan vanduaina tengte hi thingtlang lo nei kut hnathawk mi tengte pawn tlam te pawh an lo sa ve thin ang. Hetiang upa duh lo thil hi a lo awm ve thin reng em ni tih te kha kan hre duh bawk a ni e. Hmasa berah chuan. Pu Lunghnem a, a khawngaihthlak hle mai, a tuar dawn hle mai. An upa berin Nichina sawi ang khan 2023 ah a boral a, nikum 2024 kum tawp lamah an monu a boral leh a. Tichuan, kumin 2025 thla hmasa July mai khan a nau hemi huan neitu ber hi a boral leh a ni. A rap thla khawp mai, a kum a zawn bawk a. Tichuan, tuna rawn sawi ang khan khi mian thlam sak dan khi a rilru awm ber a ni a. Kan hmanlai pi leh pute khanin ser leh sang te kha chu an lo nei viau a ni. Duh loh thil te pawh an nei a ni. An duh loh thil te kha chu a thenah chuanin ti ngam a ni lo va, tun hnuah te pawh kan ti ngam lo a ni. Amaherawhchu a then tam tak zawk te hi chu khawvel changkanna ina a zir tawh zawk avangin leh hmanlai anga a awm theih tawh loh deuh avang khanin ih kan palzam thin a, palzam thenkhat palzam te kha chu awm ta. Tin tuna an unaupa Pu Hneman hemi video social media kal tlanga a rawn sawi kha, khawi hmunah pawh thingtlang lama a ni emaw, khawi hmunah pawh ram nei, huan nei an awm a nih chuanin khitiang anga a unaute thlam sak ang hian midangte thlam thar lo sa ve zel tur te pawh sa ve lo turin a duh thu kha a rawn sawi a. Hemi video Pu Hnemana a rawn sawi hi kan lo hriatsak theuh dawn nia. Pu Lunghnemate te pawh kan tawrhpui tak zet zet a ni. Tun tum atan chuan khami kha ni leh phawt rawh se.